Ton mang Lasi Pasalçha Sawiluaia bung som pakhatna zamana chuan khanau khan hlau pu asiat karing nek love Pasalçha hwai sen tak ni omani ti pa in Sawiluaia kal liam tur chu a thlir zui wanga kaisha nga po chuan ni e mina mai lo tak zonga ni e a han ti a Sawiluaia chulal in chunga chuan a han lut roi maya lalkhu male a khon bol upate chuan zu an lo khon me ka chutia poi Pasalçha ni om tak mela ron lan ta ka chuan an ka deuh ho loma lalkhu ma chuan tunge mo ini chule a han ti a chu pa chuan poi tong hian engthu emoni hi a han soi ve supa chu vele saine ka chuan poi tong bok hian han bia a poi Pasalçha chuan thu a han soi zo a midang chuan ngoi ringin an lo ngai thla a saine ka mel ero anur deuh nu nga lalkhu ma chuan engthu nge mo a soi tak dia dua chuni alo ti deuh hlura saine ka chuan lalpa hetiang hi thil om dan chu ani e sukte ho mi then khat si zol en thatu te chu si zol Pasalçha ten an mai fai phiar ani om chu mo chuti ni chuan kan thuruk zong po an she chuak ngei don ti na ania chutiang chu thil om zia ani awangin sukte lalpa po ina thil tum chu a thul le ta ani ber mai chu a han ti chara lalkhu ma chu angoi vungvunga du thu alo samna satman to te lul nen tuna la adu thu sam te chu engma lova bo zo le ta chu ani si a thin po arim rukher mai chuti na kalai chuan a upate zinga mi chun kunga chuan engthil nge ni tangai le si zol khorun thu te in soitak mai le aron ti ta chat maya lalkhu ma hian poi howa thurwal pui thu hi ala zep tlata si zol khwa an run do na tak chau soya tum kha ani si a ma se tu na chuan lo thei lovin a soi chhuwa mai angai don ta ni a upate chu han mel kwal den dena a vaibel chu han fop shoka nuam lo ati mel hle mai le ngal chuta muang cher chorin ti hian han ti ta a si zol kholal dik tak jok tur chu keima hi ka ni ti chu in sheve vekin karinga ma se ka una pa in min wa lan ta jok si ti chuan chak boy ho thurwal puya somin si zol khwa churun katum tangot mayani shilche upo katum china ma se engma thu chiang ala om theilawa wangin kala shil du lo mai jok chewani e hetia poi hovin an ril ruan thlak le tak sia chuan keini po kan om pa ngain kan om chun zom zel anyang chu ti in athil lo ruwa man chu a soi chuak tange nge a chunkunga chuan e khailal pa ithil tum chuan min bara khai chiang kher mai ka ti si zol khwa nen hian u naw laina hnai tak kan ni ti po i hai hau si lo a shima ipa khan lallura chu si zol kholal ni turin arwat lok dai to ti po keini nge po in kan shat pui thlap khamole tuna ithil ruwa man hi i u naw pa in a she to nge anga kan khwa min ron run mai lawang mo a han ti a alunga oi lo hle ti po a shat kher mai khonbol upadang te po chuan an lal thil tum an shat chuan makan ti in si zol khwa ne na in do chu engti kong ma a thlop an tum lo thuan soi chuak ta phong mai le lalkhu ma mel po adur ta khup mai thinrim tak mai hian lal kani a ka thil ti tum chu nang ni lo soi sel the ani hleinem tha a ka shat le du dan in thil ka tiang chu nang ni angami do izep kani love chutia ka ngai dan te min chom pui theidon lawani phei chuan khonbol upai ni zui zel kherpo atul to lawang a han ti deuh maka chunkunga chuan chuti zong chuan mo thu i ke uthluk don le a thalom ke zongin si zol kholama kir le hi karil rukna po arei to e voin la hian ka pem san ngalang cheu ti pa in a han ding chuak ngal vuta khonbol upadang te po chuan chunkunga chu zui ve tumin an thota sap mai le lalkhu ma chuan a cha e si zol khwa chuan vakir le mal ro kadang hau lo chewania ti pa in tlang aw pa lam chu a han hoya o thum cheng chhuai mai hian tlang aw pa ka silai khami han pete atita maya chu vele poi Pasalçha emo anti khan lusei chong dik tak mai hian chu zong atul hawin karing lo aron ti tamaya makti zet hian poi Pasalçha chu a han ena engmoi soya nang poi Pasalçha satlia mai khan ka in chunga ro rel te iron tum ngam ve yang mo ti pa in ading chuak ngal wa ya
poi Pasalțha chuan karon ti der che ni kha lallura khotlang wal ka ni e tuna hian ka thian te chuan ko chua min lo ngak reng to a ka silai hi voi khat chau po ka me po vai chuan khwa hi an ron be ngal ani mai ti pa in a silai chu kap mai tur ni om takina han tin chin vela lalkhu ma chuan thin rim se chil nok nok chung hian chu I thu soi zong zong khadot ve ka lo ni mo ngai tharo nungdamin ka khwa hi ichwa san hau lawangle a han ti tun tu na Sawiluaia chuan tongfim khurviau ro chuti ni lo zongin nangma zok hian nungdamin khwa hi ichwa san lo pal zo ka nge o ti in a han soi thai ve ngala lalkhu ma chuan lal kani hi ka chunga engma iti theilawang a han ti ve ngota Sawiluaia chuan ni e lal suak swal le du am tak ma ni unaw pa te po it si ka poi ho thurwal puya som du lal tlak tlai lo takini ti ka sia sin poi ho hian I khwa hi an run ve lo ring ringot ange o nang ai nan finga nang ai nan du am zo ka sin alo ti let zek maya heti lai hian kaisha nga te po in lal in lam an ron pan me ka chutia Pasalțha rwal ral thuam fam kim ne na lal in lam pana an in zui ta dua mai chu makti in kho chung mi te chuan an lo thlir deuh thupa thil omzia sha tumin pachen khat chuan lal in lam chu an pan ve ngala nu in an fa te leng an ko ho ngal zung zunga ngai chalo takin lal in lam chu an thlir wang hloma kaisha nga le zamana chu buanzol kholal in chunga chuan an in zui lut ngala tlangwal hawe ro lal in kota in ring takin an loading wa thunga khotwal tlangwal le Pasalțha te po karlova lal in kota chuan ron pung khom ve ngalin si zol tlangwal te nen chuan an in eptaran mai le kaisha nga chuan onel omlo zet thian chibaile lalpa I unaw pa chuan rang thei ang bera si zol khwa akal turin ron cha che ni e chumi chung chuan I khwa hi chu kan lo enkol sak mai don chenia a han ti a lalkhu ma chuan ka unaw pa chuan min hmudu ani chuan ama nge ron kal ro se lal kani a ka khwa hi chu asan ka tumlo a han ti de muka kaisha nga chuan chuti ni zongin a zona kan zon mai chengai don zunia alo ti khum mya maya lalkhu ma chu ngoi rau mai si zol kho Pasalțha te hi chaikol mai chi an ni lo zia le la asha chiang ve le mai si a saine kala chuan lalpa vakal sha mai ro chemsen lek na hun po ni lo hi ti in si zol khwa a kalmai tur chuan lo norve box si a atopa zong lalkhu ma po in a thalom in ti ang chuan ni ang miang ati ve tange nge a kaisha nga chu po na chuan han chuak wata buanzol kho Pasalțha te hne na chuan ral kan ni love lal lura khwa kan ni e in lalpa hi a unaw pa muturin kan ron lam mai chawani e a han ti lunga buanzol kho Pasalțha zaka pachuan alo ni tak chule kho khat lal ve me chu ma ni chawa kaltir thu omsu karon zui veng cheu a han ti a kaisha nga po chuan a tha alom alo ti ol sam ve mai boka ti chuan si zol kholam pan chuan an chuak tlang tak ngala zamana le Sawiluaia ero chu tlangwal thahnem taknen buanzol kho a chuan an la om nufuala buanzol kho mi buiteril rusu khlek shiat an du atinani Sawiluaia ti ho chuan buanzol kho chu an cham chil tarenga tin buanzol kho mi puite po in an lal thil ti tumdan an han shiat chian nu chuan an lung po a oi lo kher mai lalkhu male alam chang ni oma an sha to phot chu si zol kholama an thon phe ngau zela saine kale lalkhu manu po an thon phe mak mai lalura chuan afapa lalngur oya chu buanzol khwa lo thutlai lok turin aronda a heiwang hian Sawiluaia te po in buanzol khwa chu la cham chilan ni renga si zol kholama po Pasalțha le tlangwal hoin an kho hungna kulte chu an thom tha sawa khwa atanga hla fe a arukin ral veng an inda a zolbu ka tlangwal riak te po in an ral thuam nei ang chu an ria pui zela enghuna po chi ai boimia lavaral bei thei turin an rilru le taksa po an in pe thlap to mai nikhat chu lal ina molkil upaho chuan zu an khon tlut maya chuti lai chuan buanzol khwa atangin tlangwal pahni hi kaisha nga chuan aron lu pui ve hlol maya lalura chuan e shanga engthil nge ni ta ti in alo zot vara kaisha nga chuan
lalpa heng tlangwal te hi ifapa in aron tira ni an soidan chuan tuna hian poi ho chuan chaw luyan ron kan to a an tam hle in an soi nge a muanzol khwa atangin ikhwa hi ron panan tum hmel hle mai a ama ero chu ifapa hian zu le sanen a thei ang alo chel khotlai tumani ome a hanti a lalura chuan kan shum zial ho chuan min zuam hle mai don zong ani shanga Pasalțha le tlangwal ho kha in ring turin shilla lambun na hmun tura in ruata khan in ring rengin om to ro se ati a kaisha nga po chuan ole kan chil nga lange ati a tlangwal pahni te nen chuan an chuak zui nga la Sawiluaia te chuan poi ho chu an lo thlir ve renga an rin ai da in an tam jok mai zamana chuan an tam kher mai a zahni chuang ma an ni long mo a hanti a Sawiluaia po chuan an ni hmel khop mai kan film khurvia wangai don ani hi ati a aruk thei ang berin an insa seng zui nga la kholam panin chak takin an kaltawang wanga buanzol kholal in chunga chuan poi ho lo mi khwal dan turan ngai to atlang hloma lalngur oya chuan kan shum zial ho chu an tam hle ni om khan in soya keini mai chuan kan lo chel ho lawang le zu kan lo zuk nge kanga chumi hnuwa si zol panin kan chwa pui don nia si zol lamin an hmalama tangin an ron bei thutanga keinin an hnunglama tangin kan bei zui bokanga ruang chai che kan thlak nan to mai don ani ama ero chu mi le sa kan inral pala hlo om em awangin kan film khurle ero atulang a hanti a poi ho lo thlen hun chu an ngak ta venga poi ho chu an ron thleng tange mai le an thanem viau mai le ngala buanzol kholal in kota chuan an thu ther fur maya mi zahni zen zon chu an ni ngei pu arin om lalngur oya chuan poi Pasalțha thang zakul chu alo lom der thiam hle maya poi ho tan chuan ruaya che saka zu le sanen lim takin chumini chu an mangtlanga poi ho la chuan ka thei takemoti in zu chu an tlak pop maya buanzol khozol buka chuan ri an tum nge a Sawiluaia chuan zanlai vela che churem chang don hle ina shia a Pasalțha zamana chu arukina hanti ti puya si zol khwa an chian te chu vapun mai se ti in hanrota zamana po in achavia wina shia a tlangwal pahni chu si zol kholam panina tlantir ngal wanga lalngur oya chuan duap kai mel takhian thang zakula hne na chuan si zol ho chu an lalpa ro rel dan an lung oi lo rovia wani oma Pasalțha tam tak po in an lalpa chu phatsan an she hau lo mai nangni tan chuan enghel thampu an ni love silai me po kher po ngai lovin atam jok chu anin pedu nge yang ti in do ta han shila thang zakula chuan khile chena tangin ral be turin kan ron thok chuaka milula lo chuan kan ho hau lawang le a hanti de hmuta lalngur oya chuan chu zong Pasalțha teril runi omre ngania lom bel chung sa thluka ngai ro chan lo kho ngam tur vak po an om lawang an Pasalțha tila an in lungrua lo ro puisi ati a thang zakula chu nui hwa a chu si zol lam chu kan thom an zam chederi ti na emni mi padik tak ral be ngam tur pahni khatal chu an om che kang chumo ti in zu chu han tlak pia pa a in hnem to boka alu hai chal to mai khwa po athim chul to a poi ho po zol buk chwata chuan an let der hlom to maya thang zakula po chulal in chunga chuan a hnari bura lusei hovin an chunga engan ti ngam an ring lo po anyange an thlamuang mai kaisha nga ten lam tham mel an mu vele arangin buanzol khwa chu an pan ngal ta chuka an man mo boka kalpo an kalchak ngang mai leng not ar khwan hun on vela chuan buanzol khwa chu an lut hlola ko chua chuan ar indi chen velek an han thu thandaya chumi hnuwa kho chung lam pan chuan an in zui lut ta dia a zolbuk lam chu an pan ding ngal nala thoman chwa lovin an film khur tlang kher mai zolbuk an thlen ma in Sawiluaia chuan alo nga ka kaisha nga hne na chuan tunari chuan an lamutui hlom hle maya an Pasalțha ber hi lal in lama ariak tlat maya
ani khi chu keiman kabitumang kalauti dewa zolbuk hi hne takin hual chuak vek ula tuma tlan chhuah tir su ang cheu indu hun huna chetin la theiang a hanti a kaishanga po chuan irem ruat ang chuan ni ro se I kai zaveng tu tur imamo lovem ni ati a Sawiluaia chuan thang zakula po in changdawa nei bi khleinem mi pa le mi pa ngam le ngam chu pasalcha takin kan in beitura kangaya nangni po in minron puitum hau su ang cheu ati a lal in lampan chuan kalsan zui ta ngala kaishanga te po in zolbuk lam chu thom dim takin an pan ve a Sawiluaia chulal in chunga chuan thom nei hlek lovin a han luta lalngur oya ero chu Sawiluaia na lo shil lok to angin mundanga alo in thiar filim dai to a lal in chunga chuan Sawiluaia le thangzakula chia an omta ni duningat se chuan thangzakula chu olsam takin ati hlum theinge yangle ma se Sawiluaia zong chutianga che thanla du tur khopado zep ani bikat silo kaishanga te po in zolbuk chu thleng to in bo bela silayan tin tlar ta thut maya chuti lai chuan poi hola chu an la hnar bor bor mai si a kaishanga chuan ofiak thak mai hian sukte pasalcha te u tho in haye tho to ro u ti in han awa chu vele sukte ho chu an ron tho phak phak hloma kaishanga te la chuan ron tho ma sa piang mai chu an lo sai thal hol hol maya sukte ho chuan bumin an om ti an han chat meu chuan an thinarim kher mai an thei ang angin zolbuk chunga chuan tran hmun an kho a mel ma ho chu an kap ve ta chuai mai le silai ri chu an ka pup cho chho zut maya sukte ho chu an thi hnem to kher mai kaishanga te lampon himbik chuang lo sukte ho silai muleng laka chuan mi enge mozatin nunan chan ve tho mai van nei le van duai inkar hlatak meu ani bere sukte ho chuan in pek an tum lo mel kher mai silai mu le a hlonga tok an inti boka chanral rai po an poi ti lo an chan te ruang chu in phen na na mangin kaishanga te ho chu an lo ka plate ve reng zela kaishanga te tan la hanlu chhuwa ngot chi ni bi khek su jing khawhar thleng mai chuan an la in kap ton zak zak renga zolbuk chhuat le kot kai vel po thi senin a luan hu na sa to kher mai buk denga chuan an wal upahnena chuan kushang kan hal khum to mai do nem nyang heti ringot hi chuan ni leng po in kan in kap thei do na lom a hanti a kaishanga ero chuan an pe chung chu kan in kap anga ni mai alom reizong an tang to hlek lawang le alo ti ve thunga buk denga po chu kal sun ve le ngal maya kaishanga soi ang dewin sukte ho chu akotop tak meu watang hi an ni to a tlan chhuwa thei dan tur ngot an ngai to a ma se tlan chhuwa na tur renga ombok si lo an ho tu pa berla chu themi ang main are wang bok si an be dong chan ta kher mai atopa zong thi ain dam chu hlunge nge ti in sukte pasal tha chuan an tlom thu apuang tange nge a kudruakin zolbu ka tang chuan an ron inzui chuak thliaya kaishanga te ho chuan an lo hnung khir ngawa zolbuk chung an zuklu nak chuan le sukte ho ruang chu lo thal pheng phung mai ani pasalcha te hi chuan shiat namak danglam tak mai hi an nei choka hei hi midang ti aya an danglam na tak po ani ome lo om lo thleng tur te hi shil rutu an ome moti mai turin an shelok thei phian le ngala hei wang hian thi na nge tura po himpialin an chuak le mai thin silai ri a sha rwalin thangzakula chu tho chuak ngala rang takina silai chu han ban zui ngala ma se Sawiluaia khan lo thu ruk sak dai mai chu ni in thangzakula chuan phun nang chungin akol nam chu han lak le mai hi atuma ma se chu po chu lo om lo le ta zel mai si a makati kher mai chuti lai chuan Sawiluaia chuan ofi azet mai hian iral thuam te chu heta hi ome a han ti thut maya thangzakula me pu aphu ve zok mai nia ongai no be lo zet hian tunge mo ini a engwanga karal thuam te lo la ve ringot nge mo ini chule a han ti bung huta Sawiluaia chuan pasal chai ni takzet chuan lal ina tang hian miron zui chuak ro khai ti le lal ina tang a chhuwa chu arwal ngala thangzakula po in a zui chuak ve ngal zata lal in kota chuan an in ma chhon taran mai
Sawiluaia chuan silai hi chu atua ma in kan hmang lawang kol hnam hian kan in beyang irem ti em hupur lo ti sha tak mai hian han ti a thangza kula po chuan rem ti te reng mai mi pa takin kan in sualang chule alo ti ve boka aril ru tak chuan chu ti taka ama lau lo tu le han chongam tu chu tunge mo ani le o ti in angai tu azui rau rawa Sawiluaia chuan thangza kula kol hnam chula ina han the phe ngala thangza kula po ina kol hnam chu alo charwata chuta zong Pasalçha pahnih te chu ading changjok ni ngei tumin an inve ta theu mai an thiam dan angin an inbei du na an kol hnam chu in khak rile chak thina an film khurdunin chet swal an tumlo mel kher mai thangza kula chuan a mel mapa chu sa hlum ngei tumin theito pina han sa thwai thina Sawiluaia la chu thiam tak mai na lo inveng theizel mai si a thangza kula chuan avi hlum tumina kol hnam chu han vai kwal vela ma se ama ading hi Sawiluaia ani miawa atum angotin ati thei bik hau lo nia reife chu tianga an in be ton zak nu chuan Sawiluaia chu lungte rapshual palemoti mai tur hian atlu thal ta huang maya chu vele thangza kula chuan han nai chilwata a mel mapa thin nu na tak vi tuma a kol hnam alek kan lai tak chuan arang mangkheng hian Sawiluaia chuan kol hnam chulek chuak savin thangza kula thin nu na tak mai chuan a thiat ta hroi maya thangza kula chu eu zoka makti om tak hian Sawiluaia chu han mila chuta leya chuan atlubok khup ta thlor maya indona chu zo ina omta amanero avasang cm thisen le nun na tam takalwang rala achak jok tan la in chhuan na ture nga om si lo ma se hei hi atop na mai ani arin om si lo poi ho hian an chan te thi na chungoi rengin an thlir liam theidon emni thisen ve ka thung rulin ala omanga thina chu thina dangin aron zui le thwa yang indona chuan ramri kham china nei lawa Pasalçha le mi huai sen te tan ha damna huna om heklo thina le an ching nun chu ain zom tlat si a indona anun chan ta an chian te chu buanzol khwa a chuan an phum fel veka tin an mel ma te lu chu tan sakin an ruang ero dai pon an the thang ta vel mai maya buanzol khwa chu lo azui zel an tum to chuang lawani poi ho chu ron thok thale thut theirengan ni si a khote takte om chu an tan po him lo re ngani si zol kholam pan tura an in pe fel meu chuan ni po atlang herboi to a an ralak sum te chu in zat thevin an in sema an kholam pan chuan an in chom chuak tamup mopa khwa changa hlawak lo dai pon Hmun rem changa chuan an han thu ha chola an tan kho en lai khwa lu athiang lawatin ani si zol kholal in chunga chuan lal lura hovin molkil upa te chuan zu an khona an hlim hle mai lal lura chuan ka Pasalçha te chu an va hlotling che kang chu mo a han ti chara chongkunga chuan an hlotling nge in karinge alo ti vara chu thi lai chuan bo hla cham thom mi om tak hi an han sia a lal lura chuan chu ngoi te u thom ka sia tlang au pa wangai thlachiang deuh te ka Pasalçha ti an ni em a han ti a tlang au pa po chu chuak ngala midang chon ngoi thapa bo hla cham thom ni om tak chu an ngai thlawang wanga chu ta meu zong bo hla cham ri chu chiang tak mai in an she thei ta ni chong ru ma chuan kan Pasalçha te nge an ni chu mo an va hlotling ani ngat mai a han ti chara lal lura chuan tuna chuan rem arwa thei ta zan in chuan ram mo ho kan ngak tlai war don ani tabera laktuk zinga ro pui takin kot chua kan lo lo manga chhun lama ra lu te chu kan lam ngal don nia ati a chuti lai chuan tlang aw pa po aron lut vele che a lal hne na chuan kai shanga te ho nge yan ni salpu an ron man thahnem khop mai aron ti ngal bora kai shanga te chuan leng len hun om vela thom an han nei chan ta a bohla te cham le in an silai te chu an han lon una bohla dang te po chu an cham zela
bo hla cham thawm an hria chuan si zawl khaw mipui te chu an helh holh nasa kher mai tlangval nula rim te pawh an haw ngal zung zunga zawlbukah silai an inthem thiam tlai var zaka upa ho pu om tual ai nan thu tlai var hloma nula ho la om hle hle thei heksu an du sak zawng te bana tan ar ke ziak puat sain an buai zan khwa ve thak boka sangur pui chuan anu hnen a chuan kanu ar ke ziak ban tur ka vanei ve om lo ve a han ti a anu chuan lal nula chuan thina te thifen te alom an ban chin ar ke ziak te chu nula dang ban tok chawalom tung cho a latui kha han ban ro chimal kha kalau thil sakang che ati a atu zinga leilunga lang tan roi roi to ti in rammu ho te chuan warle zwalin silayan han kap le ula khwa an lo lu don ta ani ti mi pui te pawh chuan an hrethiam ngal maya Pasalțha rammu te hmuak turin kot chhuah lama chuan an chim thla hum maya nula te pawh mishang lo ho te ban tumin ar ke ziak nen an thok chhuak ve boka in tole in hmu chak taka in eplai var zak an han in hmu chia mai chu ari khian an richel chul maya nula ho chuan Pasalțha rammu te chu an luwa te an bana te an ngal reka te an ngonga te ar ke ziak an ken chu an ban mola lalnu le michanu te chuan ar ke ziak aya china te chiwal te chifen te an lo ban ve boka sangur pui chuan amitin Sawiluaia chu a han zong ru deuh zak zaka a hmu mai lo le ngal nakin dewa chuan sir khata ama chawa lo ding reng hi a han hmu a rang taka vapan ngalin a china ken chu a han bana Sawiluaia chuan khai kawa han lomin kawa han phu lo si em alo ti a sangur pui chuan nang ai phun om love a han ti let ve sala thutam soina hmana ni si lo lalnula chuan zan ina lo lengang che o a han ti thop sat maya Sawiluaia chuan ke ni te lulmin kom ve du ani ngai chuan kalo leng molang ativara midangin an ron chim buai ta ka chuan thudang an soita zoka tuibur hmuam da chen zet an chol khomwan hnu chuan khochung lampanin an inzui ta duma Pasalțha rammu te chuan bo hla chama silayan ka hnu in mani in chawa an luta an ralu lak te ero chu pu ma an da a tuk chuan an kham hnu chuan thuam fam kima in chein milukhain lalmual an panta sap sap hloma ada na tura siam lalmuala changte a chuan milu chu an da a abula lampein choching tlem an da boka ti chuan ralu lam tur chuan an in pe ta a mishang mual lam tur te chuan an puan thaber chu kortong ha kin an ha a paitung tongkola le pialung da khom na ipte te takte le fungki an aka chhondol an tona ar ke ziak an lo ban zong kha angai te in an inbel le a tuirwal an tona zong chal nei te chuan an khima sial me wa ral lo ai to chuan vapwal chang an ton tel thin mual lam tur mishing te choi moi tur chuan nula an thlang chhuaka tuirwal an tona ar ke ziak an khima puandum an ar chempaya mishang ho rwala lam ve turin an lo inbuat sai ve thlapa an lam ve le a soi thlek turin tuirwal pakhat cheu an keng boka chu ani theirwal zaye mishang sula lengi ka the di lo sialin lam chon ka hlan tuirwal choin lengi ka the tia an lo phwa chuni chutia lalmuala thuam fam kima in chei mishang tele nula rwal anal thei angbera in thuam an hunting ho chu alo thlir tu mi puite chuan moi an ti em maya far chwale wawul in pol chuk ang mayan ni anti hialani mishang ho chuan muala milu an da khom chu an kalhwala lam ma shwai tu kai shanga chuan artui chum min sa a chu achan ve aya achan vedang chu akut ve lamina met soma milu da khom na bula lam pe ya choching da kha akut ve lam kherina zuk phula phulpa chuan hei malcho ka ve lamin ka pe ache lam thangi rapanga lam chak karap zelang imei thal choi kha zop sela keya mei thal choi I thin le lunga taro se ati a chu chumal chope anti ni chutia ti zo chuan bo hla han cham wanga silai chu voi thum zet a han kap duma chuta darbu le tumphitin
ral holna indale ral sial holna indale ti in an han tuma mishang ho chu thatho tak zoinal si in milu chu an han kal hwal le a leido ral thuamang kan do thlangpui thlunglu kan la me an han ti ta ngala dar butum tu te la chuan ralin sial holna mo e ral salin sial holna mo e ti in an han tum tavut vut maya tumpi tin an han ti phone khur le ta hleu boka chu vele mishang ho khan an ke ding lam chu veilama khaw ang reng zoi nal si in an han the let vela arei dewa an war tula an rita bunga a khopumin ro puiti tak le mitlalek lekin an thlir ni leng zak mayani putar then khat chuan an wanglai hun an she chuak ruma Pasalçha hnung zuya ralu an lam velai te kha an mitthla aron thar le vong mayani tlailama chuan an ral tha te chu tlak lama an vuita a thingtuai ban puam tiat vela milu kha an tara lungdo a chuan an phuntlar ta thut mayani bung somna atop ta e